Sylvia chuan abiba hne na chuan ikor chu leiphodang nakina a poisa chu a bank account na transfer dan ka ngai to mayang ti in ankal tanga la dor pakhata valutin mahse a thok tu chuan an ri thei hmel ati wang chuan alo be thalawa an dor atang chuan chuak turin alo ti kara po kha lo omin avakal ve a na tak tak chuan an nu fa chuan an chong khuma mahse a hma a Mr. Ivis poisa a pe kha phorin a thok tu hne na chuan hei hi a to kem nge adang alangai a hanti a chutia poisa tam taka han hmuh ta ka chuan thadeu chuan a bia a poisa te chu avada tha a akal chung chuan kara chuan Sylvia hne na chuan khoya change khang poisa te kha I nei a hanti a ani chuan ka tho chu ani kha alo ti mipa mutpuin emni a hanti chuan Sylvia chuan a beng pop ka ben ngei ngai che hian omsu ti in a chong ve hlak dora thok tu kharun let le in abiba chu a korvel hak tir tur chuan shwaya tum kara chuan an store manager ko tur chuan alo ti boka abiba chu korthar nen ron chuakin anobula aron tan pheya chuti rualin an store manager aron thleng kara chu engthil nge ni ta ati chuan an dora alo kal to ngai don lo thu shilin tinge ati chuan Sylvia te wang ani thu alo soi chupa chuan an mani han ena an re thein a sha ta wang chuan chhuatir tur chuan a ngak tu chu a han ti ani chuan an dora tang thil tam tak an lei thu alo soi mahse an manager chuan Miss Morse hian an ai tam a lei chin chhuatir va dro ti in a shila chutia an boy nak lai chuan Fabiola le Mr. Johnson te kha an lo lang le a Fabiola chuan pinge me chino pangin lo ti du da aron ti pheya manager pa chuan vapanin ava be chale a mahse Fabiola chuan ama achit anga me chino pang pakha zok po chu chit ve tura ati chuan vatan phein kangai na che local ro kormoi deuh ka leng che ti in akaya an luta dora chuan an manager chuan abiba po a be thave chan mahse ani chuan alo du law anobula akal le wata kara kharon inrolin Mr. Johnson ifanu hi immangai lutuk ti ka sia mahse Morrison chung kwa ten he mol hi thu nei na an nei angin keipo hian ka du lo te chu ka no chuak thei ani alo ti a Sylvia po chuan ning ta dewin a phone chuan tu emokolin an omna mol le an dor omna mai group flagship store chu shilin ada ngala kara chuan police call ani chuan nangmani kha ani an shwai tur cheu chu alo ti a Sylvia chuan chi chu wan ti a chiarin tingei chiar an lo ti chuan chu vele manager phone churun ri in ban ani thu chu an lo shila tu chiang nge mo ini le ti in kara hne na chuan puina adila angak tu nu po chu ban ani a an pahni chuan kara chu pui turin an ti a ani po chuan mall manager ni na le dordanga store manager ni na apek tur thu shilin Sylvia te nu fa chu no chuak wa tur chuan alo ti chuak tur ra an ti an nem chu Sylvia atlu chep mahse Alex Khan alo dang mana enge thleng ti in manager pa hne na khan tunge nia in shata I customer te no chwa ilo tum a han ti a ani chuan Miss Morrison ti tirani thu le nadang thatak apek tur thu te tuna a thona a ban ni thu te alo soi zon zata Fabiola kharun chhuakin anni hian Sylvia te an be chadu lawa ti in alo soi ve a Alex chuan ole ti in an manager pa hne na chuan engwanga chu tianga ti nge an ni te azota thil omzia te soin an na thar tur po Miss Morrison chuan apek tur thu alo soi le kara churun phein engi omzia alo ti a Alex chuan ani po chuan Sylvia wanga ban ani thu le a khongai wanga pe ka du thu te alo soi Alex chuan lo ngei hle chutia thutluk na asyam ve ringot chu manager te chu ban an ni thu le chuak wa tur chuan a shila an hlau thong chuan kara chu pui turin an ti
Fabiola la alo trong ve seka kara chuan alo hau Mr. Johnson khan lo va chanin alo hau let ve boka manager te pahnih pawh chuan an tan apoi thei ti sha in ngei dam dilin poyan ti thu te an soya an mani chu an in beng sok soka a topa chuan an ngai dama an lom chu an kal vat vata Fabiola chuan abiba chu kain a kalpuya Sylvia Lu chu thila ti in Mr. Johnson chuan an khoi saka asam chu la zewin azawi ati a Sylvia po in Mr. Johnson chu abiba chunga chuan bia ka du thu lo soin ani po in ole ti in Alex chu adara beng thek chuan akal fal ngala kara chuan Sylvia chu lo soi chele in ti sa in mi pasang sang akoplora kan tan po akyang oma chalo ti in Alex chu alo shila ani po chuan kan ngai tua chale don nia ti in an kala Sylvia le Mr. Johnson chu in bia in abiba chu entira do thu te soin apuina adila ama doctor lo ni bok nen ani chuan a mel en kha chuan a cher ringota a chale mayang ti in lo nem ve boka Sylvia chuan thil pakhati in len trong thei lo hi min en kol sak the ngem a han ti a ani chuan len chu trong thei lo top ani lo a rel ru lam wanga trong du lo ani thu chu a shila Sylvia chuan ani chuan Morrison chung kwa wang son ani nge yang a trong du lo nge ni ya kara wang alo ti a Sylvia chuan nurse kum nga liam ta a anaw nei na om chu lo mu in khoya nge afa te kha anom ti vel lo zota nurse chuan a hria chu a soi mai du lawa Leon khan kan soi sa ma sa don che emni alo ti a hlo wang chuan tong chuakin naute pakhat chu ka patient pakhat rai thei lo ne na ka pe a mahse an chan chin kan sha zui lo chuan pakhat chu doctor pension to in alak thu te a hria tang chu a soi ta veka Sylvia chuan indam lo ne na in pek chu meichhia nge mi pa ati chuan meichhia ani thu le akuta birthmark anei thu a soya chutia anom lai chuan room security an lo luta nurse chuan chan turin alo ti Leon khan security te chu alo chela Sylvia chu atlan chuak wata Maverick po a office alo omin phone call chuan a DNA sample a thon te chu a inmil thu an lo shila a da nu chuan Sylvia chu a unaw nu ni thu chu a chiang ta a chuti mek lain amaron lutin Mr. Johnson min puiro alo ti a zuk thla a engthil nge ti in alo zot vat chanchin shilin ama po chuan alo puya security local te chu an mi zona om lo thu le mundang en tur chuan alo ti a an kal nu chuan thil thleng chu akim changin a zota Sylvia po chuan kum nga liam ta afa anei thu le ingzat nge anei po a hre chiang lowa chuan nurse te le anu shon te ro man na mangin afa te chu mun sang sanga an da thu a han shila tuna chuan an zinga pakhat chiak kyanga ala om ti in a soi ta veka chuan I pasal khonge alo ti chuan Sylvia chuan a thi to thu alo shil ve boka Maverick chuan a kutwan chuan tuna china chuan lungai to su keiman ka puyang che ti in Sylvia chu nang hi ati man chia ani na soetum chu Alex ron lu chuan ron te topin engthil ngei ti akut kha thla nga ro alo ti a Maverick chuan kalo che kalom chuan ilo buai tur om lo ti in anin hnial chu ani dera Alex and Sylvia kalpuya hantum chu Maverick po chuan alo dang ve tata akuta chuan an wan ve ve chuti lai chuan phone call chu Maverick le Sylvia chuan an dong Sylvia ko chu an von tlat wang chuan thla ru ati a Alex chuan Maverick chu thla turin ati a ani chuan a le lama a phone hum chung chuan ko li don lo kha nangman thlavat ro alo ti ani po chuan alo thla ve mai ti chuan an pick up a an pani chuan an fa te lu na kindergarten a chuan kalva turin an lo ti chu ni in an da nu chuan an kal na tur chu ain an awang chuan Maverick chuan karalin kal ro alo ti a
Alex po chuan lan lu na ani ve tho ka thang che alo ti ve bok Sylvia chuan angai lo keima in ka kal don ti in a chuak ngal da ya kindergarten chu lo langin abiba chu aril chamwang chuan an teacher bula eitur avadila an teacher chuan eitur package ni hi run phorin a thantira abiba chuan zote omna chu akiu ta tiwang chuan hei hi ti in ala a hongin ei ngal chutia ei chu an teacher chuan athla ala a tu emo hi avathona ani chuan poisa arun thon ngal boka abiba thil ei chu no pangdang te khan lo hmu in Kelvin chuan abiba in zo te chu eye ti in lo soye abiba chuan I du ve em ti a pe ka hantum chu an du lo thu le zo te chu zo te in a lom ei an lo ti a Fabiola chuan abiba tungi hei pe che a ti chuan an teacher pe ka ni thu a soye Fabiola chuan an teacher bula khan va shwain engwanga pe nge ani ti in ava hawa ani chuan ka pelaw amma na thlanga lom alo ti ani lom ni abiba a han ti chuan ama po chuan akoma zo te lem hi akyut ka tia chu wanga nia ka thlan alo ti Fabiola chuan thinrim deuh chuan thil chu an teacher ne na the phein iswa hle mai engwangin nge zo te chu ni ti I shil lo alo ti a an zirtir tu po a thinrim ve hle chutia Fabiola in a han ti chu Maverick le Sylvia po an lo thlenga thil omzia chu an lo soye mahse Fabiola chuan an zirtir tu thiam lo ani alo ti ve tlata an ne na chuan CCTV ya a thil vom lai te chu alo hmu a chuti rualin Sylvia ne na chuan an fanu chuan kim lo na anei anyang no pangdang a in a thiam thei lo wa zo te chu le chu lo po a thlar sang thiam lo alo ti a Sylvia chuan chutiang ani thei lowang alo ti an zirtir tu chuan special school in transfer tur chuan ti in chutia no pangpa ngai lo an kindergarten a alu ta ni ti mi tangin an sha chuan a thalawang ti in a han shila abiba po chuan chapchung chuan nu howang kindergarten a hian ka kal pe lo alo ti zo te chu ka ei ti khat chu engma ani lo amma pon karil chamwangin ui chu ei bang po ka ei thin thawa lom alo ti Sylvia ril ru chu an na lutuka chu tianga a fanu in lo tor chu an zirtir tu la chuan chu ui chu te eyania apa ngai lo na sa ni chu alo ti a Sylvia thinrim chuan I chung chu amoi lo hle mai a han ti innu fa chu inin angcha ni hi a han ti a Sylvia chuan no pangte chu lova infiam ro ti in a kaltir an kaltia chuan Sylvia chuan an zirtir tu chu a beng chora a thinrim ve hle mahse an zirtir tu chuan transfer na form chu vala in sign turin a pe mahse Sylvia chuan a teulo ti in lo pot thler da ya phone chu la chuakin tu emo a call nga la anom na kindergarten ming chu shilin a leitur thu a shila teacher nu khan ilei thei teulo chutianga tam poisai nei lawang alo ti ve a hnu deuh loka call dong le in kindergarten chu Morrison ta ni in shalan phal lo thu alo soye chuti rualin Alex ron lut ve che a he kindergarten hi kantan kati ani a shalchi ani lawe alo ti chuti rualin an teacher ne na chuan abiba ei tur pek na video chu hmu turin ati a ani chuan darkar khatliam ta mi alan theilo thu lo soin mahse Sylvia chuan kathiama lom ti in iPad chu ala a han hmu chuan an teacher chuan zo te chu a thlan tura alo da ni in chutia anom lai chuan an teacher phone chu aron ri a message ri a han en chuan kara ne na anin byak na ni in poisa a thon te le abiba zo te chu ei lai te chu a thon ani ti an sha chuan a thinrim hle a Alex chuan chutiang mihring thok tuwa ka du lo che ti in he hmun atang hian chuakla South City hi chhuas nang che a ti a hlau lutuk ngai dam chu adil chung chung mai Sylvia chuan ka puyang che keiman ka du angai ti chuan ti in kara kol turin ati a han kol chuan thil omzia te chu a han shil
abiba zo te chu a ei tir ani ti an hria thu te chu a hrila kara chuan lungai lo turin le aman na apek tur thu hrilin lo chang Alex chuan call chula in kara chu a hawa call chu a da mak Sylvia chuan teacher chu ka hmu pha ka to su ti in akal tir nga la akal nu chuan engeng emo an soya Alex chuan abiba chu an kindergarten na alakal thei tur thu hrilin mahse Sylvia chuan lan tan kara hi a thalawani ati a Alex chuan ani a thatlo chuan nangma lan tan I tha ti ne emni a han ti a Len aron lan ta ka wang chuan Alex chu akal ngal da ya Maverick chuan Sylvia chu dinner ei puya alo soma Fabiola le abiba po an lo le ta Fabiola po chuan keipon ka ei pui du ti in aron wana Sylvia chuan abiba ilo chana kalom le tuke ti in Fabiola chu a han faka a kutabart ma ka han mu chuan hei ingtin ngei nei a han ti a ani chuan ka pian terata ka nei to alom alo ti e Sylvia chuan Maverick chu Fabiola hi ifanu dik taka ni lo ni in kalo hria a han ti chuan ani chuan an chung ko thuru ka ni thu alo soi ve boka Sylvia pon chutia Fabiola a fanu nia arina wang chuan dinner chu kan kil ho don nia ti in arem ti ve a Maverick po chuan lom deuh chuan ole naktuk tlaya ti in ankal na tur chu a hril nga la Sylvia te nu fa po ankal nga la Maverick chuan apa kolin naktuk tlaya zanja ikil hawang u kan chungin thil soi tur poimo deuh ka nei ti in a hril nga le an hotel kal na tur an lu ma chuan Sylvia te nu fa le Kara te nu fa chu anin tok lau maya Kara nu chuan Sylvia hne na chuan inu kha le chen kha kalo ni ve to a chibai po min bu ki tum lawa alo ti abiba chuan nu hei hi kapia mi alo ti chuan nilau ti in a changa moi lo tak tak chuan an tong khum le Sylvia chuan in sum to lawin abianga chuan a beng tapop Kara chuan an pe a security ne na chuan hei he nu hian Morrison chung kwa ni mai tur kuta thlak ania ti in a hril security po chuan kan hotel chunga boina siam ching lu kan phal lo alo ti a Sylvia chuan somna ka nei lom ti in ron phora Kara chuan lo la in hei chu apa ngai moi moi lom ke ni chu VIP kan ni sin ti in lo soi ve a chutia anom chu Maverick te local chuan an hmu a apa chuan Morrison chung ko boina hian in relangai me alo alo ti mahse Maverick chuan Sylvia tel chuan ka inrol nge yang ti in an pan pheya Fabiola po chuan Sylvia chu awawan le ngal chata Maverick chuan Kara te nu fa chu tong khum ve in he hotel hi Johnson chung ko ta ani a Morrison ten thu nei na an nei lo we ti in an pani chuan chu hotela an lu le chu aphal to ngai lawang ti in security te chu a hril nga la an lu san ta da ya Sylvia te ho nen chuan Kara te nu fa chu an thin rim hle an kongka a chuan an thalak tarin lu phal lo te ti in an hmel nin an bel run boka Kara chuan chu thalak chu Alex avathona Sylvia rap thlak zia hi Maverick adoi kwala hetiang hi kan chunga ati avati a hotel chungan lu chuan Maverick ne na chuan apa chuan nang hi nupui nei lai ni ti in shala a han ti chuan apa hne na chuan ka shalom ti in ama a chuan en la an deuh anei iti ve lo mo ti in Sylvia chu a han ena nei ve chuan ka hria a han ti apa po chuan Maverick chuan paper chu pe in Sylvia chu a fanua ni ti a sheta a Sylvia po ain thiam lawa pon lama thil thleng wang khan mahse pa ber chuan ka fanui ni ti in han shela a chhuang dun hle Maverick chuan ke hi I unak pa ka ni e Sylvia ti ya han soi bok chuan alom lutuk chuan na va kwa a chutia anin kwa chu an pe atangin na thok pakhat hian an thla alo la ru boka apa chuan fanu ka neya chu mai ba ka tunu mel thadeu ka nei boka ti in alom hle a Sylvia chuan kapa tu pakhat mai ni lo adang po I nei lom Fabiola po hi ka fanua ni in ka hria a han ti a
apa chuan ani chuan maverick nupui hian min lo mum ani nge yang ti in an soya apa chuan a fanu alo let le ani ti chu puan ngal mai adu mahse Sylvia chuan lo dangin midangin Johnson chungkwa ka ni ti la shilo se ka du ani ka thil ti tur kola ti zo si lawa ti in angena apa po chuan te reng mai kha chu I thu thu ani e alo ti sak ve a